TV entute chibai vek ule. Tun tumah hian nilai zan thupui zir ho hun kha kan lo thleng leh ta a. Kan zir ho tur hi Synod Trust Committee a ni a. Tichuan Trust Committee hmalakna chi hrang hrang te tin engtianga bul lo intan nge a nih tih te, a tir lamah engtiangin nge a lo awm chhoh dan tih te leh tuna an hmalak bekna chi hrang hrang khang te kha vawiinah hian kan zirlaibu awm te tin awm chiah lo te pawh kha sawi chhuah te kan han tum leh dawn a. Tichuan ka bulah hian Trust Committee lampang hotupa a ni a, ani hi Assistant Engineer a ni a, Upa Thangliankhuma a ni a. Tichuan ani hi Property Committee tih hun lai atang tawh a khatianga a department enkawltu tak tak engineer kan neih hmasak a ni a, ani hian kan zawhna eng emaw tangkai tak taka kha min chhang thei turah kan beisei a ni. Tichuan kan in zawt tan nghal hle mawlh mawlh mai ang a, Synod Trust Committee tih hi tunah chuan a ni ta, tun hma te kha chuan kha kha nih chiah lo pawh a ni maithei a, tichuan chutia bul a lo intan chhoh dan te leh tin hma sawn chhoh dan a than zel dan te kha khawngaihin a hmasa min han hrilh ta la. Awle a lawm awm e. Hei Synod Trust Committee hi Synod Executive Committee in ram chhung leh ram pawna Synod thil neih te enkawltu tur siam thain a hria a. Tah chuan Synod Property Committee din rawtna a thlen a, tichuan Synod sang sangkhat zakua sawmkua leh paruk chuan tha a ti a. Chumi ruahmanna a inkaihhruaina siam turin SEC kha a ruat nghal a. SEC chuan a inkaihhruaina te siamin Synod-ah thlen chho lehin tichuan kum sangkhat zakua sawmkua leh pasarih Synod chuan Property Committee chu inkaihhruaina chu a pawm ta a. Amaherawhchu hemi hma pawh hian Ram leh In Committee kha a awm thin a. Ram leh In Committee khan heng Synod thil neih te leh ram in sak te heng hi keng kawh chhovin hna a thawk reng thin a. Tichuan chu mawhphurhna chu hemi Property Committee hian a keng chho zui ta a ni. Tin hemi a than zel danah hian inkaihhruaina te siamin thawktute mamawhna avangin lak chhoh reng a ni a. Tichuan kum sanghnih leh 14 khan hemi Property Committee a hi a hma chuan SEC Sub Committee a ni a, member pawh 14 an awm thin a. 2014 kum 2014 Synod khan Committee puitlingah a lo siam ta a, tah chuan Trust Committee tiin a hming pawh a lo thlak chho ta a. Tah hian a committee pawh Presbytery aiawh awm lovin a tul anga inkoh zung zung theih turin Aizawl chhunga awmte mi kha a ruat thin a. Tah hian committee member te pawh ti lianin mi 18 lai an lo ni ta a. Tin kaihhruaina te pawh en that thin a ni a. I hengah hian tum rik lai mai en that a ni tawh a, tin a bu inkaihhruaina bu te pawh siam a ni a, tum nga lai siam a lo ni nghe nghe tawh a ni. Tirah chuan ram leh in in hma kan han la a, tichuan hun a lo kal deuh a, property a lo nia, tichuan a hnuah a PCI lam in an lo tih thin dan angin committee puite kan nih takah kha chuan trust kan ti ve ta tihna kha A ni deuh ber mai ni maw? Ni e. Aw. Tichuan a ni leh a committee khan ni chin khan in sawi a, tun hma chuan 14 ni thin a, member pawh tunah chuan 18 an ni ta a ni ti a. Chutah chuan tu tu te nge a committee member te kha department dang nen khan in ang in anna chen chu awm mai thei thil thenkhatah chuan ka lai kha min han hrilh leh la. Aw, Synod Trust Committee ah hian Chairman chu Synod Moderator a ni a, tichuan Secretary hi Executive Secretary an ni a, tin member te hi Synod Secretary Senior leh Junior an ni a, tichuan Assistant Engineer kha member a ni bawk a. Tin Synod Department puitling kan tih atang hian Synod Mission Board te, Hospital te, Presscom kan tih te, Theological Education Board te leh Education Board te tunah phei chuan kan zirlai bu awm chiah lo Mizoram Christian College Governing Board te pawh member an ni a, tichuan khang hnuaiah khan department puitling hrang hrang atangin member paruk an awm a. Tin, Synod ruat mi panga an awm bawk a, hetah hian Trust lama in sak lam te pawh ram leh in lama chhawrna awm tur ang chi deuh kha Synod in mi panga a ruat a. Tichuan a term hi kum thum term a nia, kan sawi ang khan tunah hian member 18 an awm a ni. A nih leh Trust Committee mawhphurhna a kha han inzawt leh ta ila, chutah chuan Trust khan engtin nge a hma lak te pawh ti ila a mawhphurhna a ni ang chu, a thuneihna te pawh a ni ang a bu a inziak ang kha chuan chulai chu a tam in ka ring a, khalai kha min han hrilh lo che. Nia, Synod Trust Committee hian a mawhphurhna ber chu a tawi zawng a sawi chuan Synod hnuaia in leh lo, ram leh in, thil neih dang te, a ram chhung leh ram pawna mi te, ram thal, ram thar fir thlengin Synod aiawha enkawltu a ni a. Tichuan hei in sak lam ah te pawh hian nasa takin hma la a, hengah hian a bik takin architect rawihna angah te pawh architect te a ruai thin a, tin a hna lian tham deuh contract a thawh ngai tur ang chiah te pawh contractor te pawh a ruai thei a, chutiang chuan trust hian thuneihna a nei a ni. Helai khan ka lo tih buai lawk ang che anga architect te synod khan tikhan kan ruai ve tihna a ni a, tin contractor te pawh chu hna thawktu tur kha kan han thlang kan han ruai ta thin a, chulaiah chuan architect Thlan dan bik te kha awm em? Duhsak zawng kan lo tih ve ngawt thin nge contractor te pawh a thlan dan lai kha kalphung fel tak kha kan nei em? Nia, architect thlan danah hian Trust Committee hi a fimkhur hle mai a, hei hna lian deuh kan han nei a, hengah hian drawing te, estimate te siam a ngai thin a, hengah hian architect te rawih thin an ni a. Chanchinbua te kan han zuar a khatiang ti thei awm tur te kha tichuan khang architect firm hrang hrang te khan an han chhang a, khangah khan an experience te leh thawktu an neih dan te han ziak langin hengah hian nia kohhran thil te a ni a, anni pawn thahnem hi an ngai a, a chang phei chuan mi sawm chuang chuang ten an han chhang a, hengah chung te chu committee in uluk deuh a lo enin Chung zing atang chuan farm rin tlak tha zual nia hriata kha mi pali te panga te a thlang chhuak thin a. Tichuan khang a thlan chhuah te khan plan and estimate te siamin tichuan lawmman te pawh siam sak thin an ni a. Hetah hian architect lam hian dan te hi an nei a, hemi Council of Architecture an tia, COA an tia, heng hian dan inkaihhruaina a nei a, chumi dan kal pel si lovin tichuan lawmman te siamin drawing te khan han ziak a, chung an drawing atang te chuan committee in uluk deuhin duhsak bik awm lovin an drawing zia khan code number te pe a, tichuan tu ziah nge tih hriat theih miah lovin committee ah chhawp chhuah thin a ni a, tichuan khang atang khan committee in uluk deuhin Khami building ti tur tur kha a thlang thin a ni. Tin, contractor chungchangah pawhin chutiang deuh tho chuan hei hna lian thamah chuan contract a thawh te hi a ngaihchak awm thin a. Hengah pawh hian committee a fimkhur hle mai a, in sak tur, sa thei awm tur mi panga paruk te thlang chhuakin committee-in uluk deuhin tehkhawng te siamin An hna an thawh dah tawh dan te leh mi an neih dan te, khawl an neih dan te leh an experience te khatiang ang chiah khan uluk deuh a thlangin chung mi pali panga vel zir chian hnuah committee chuan uluk deuhin a satu tur kha a thlang leh thin a ni. Synod Trust Committee mawhphurhna kha a tam khawp mai hei zirlai bu pawh khan a inziak nual mai a. Chulai chuan hei a kaihhruaina Synod kha Trust khan kaihhruaina pawh kha in nei thlap mai a, Synod in luah dan, dawr luah dan tih te khatiang, tin quarters thuam dan tih zawng zawng te, tin pandal hawh man tih te thleng khan insiam ta thin a, a buah khan. Chulai chuan han zawh belh kan duh laia chu pandal lai hi. A lo entute tin inkhawmpui lian KTP ni emaw hmeichhia ni emaw khangah khan hman thin deuh te a nih deuh khan kan hria a, chung ang ih a thlengtu tur te tan pawh khan a bengvar thlakin ih kan ring deuh a. Chulai pandal ah hawh theih dan te emaw tin ih kan pandal structure hrim hrim hi eng ang nge nih tih te pawh ka hriat a chak awm deuh a, chulai chu tin eng hawh duh ta se engtia hawh chi nge tih te khalai kha min han hrilh leh lawk. Nia, Synod Pandal hi kum 2002 khan siam tan a ni a. Hei Pandal hi kan hlut khawp mai a, tangkai khawp mai a. Khawmpui nan KTP, Kohhran Hmeichhia tiang khawmpuina tan hian kan hmang deuh ber a. Tum thum a thar siam tawh a ni a. Tuna Pandal kan neih mek hi mi sangriat leng A dung hi fit 253, a vang 65 a lian a ni a. Hei Synod Pandal hi kan hlut khawp mai a, a hawh thei dan pawh Committee-in fel tak ruahmanna a siam a. Hei Synod Pandal kan tih chuan a hawh danah chuan Synod Pandal pumpui kan tia, chumi chuan a structure leh a chung leh a a thutna thingphel kha huam a. I hemi a hawh danah hian Synod hnuaia department hrang hrang te leh tual chhung kohhran, bial leh presbytery te chuan man lovin an hawh thei a, amaherawh chu maintenance charge kan tia cheng 10,000 a enkawl zelna atan pek ve erawh a ngai a. Chumi bak tih loh zawng chuan a pumpui hawh man ah khan cheng 5,000 a ni a, tin a then hawh a nih khan cheng 30,000 a nia, a then han tih khan a zat ve hnuai lam kha then kan tia, a zat ve chung lam a nih chuan a pumpui anga hawh ang a ni ta. Tichuan chu bakah chuan a chung rangva chauh hawh duh te an awm chuan a rangva zawng zawng an hawh khan cheng 2,000 hawh man a nia, tin a then an hawh khan cheng 10,000, tin a seat thingphel a pumpui an hawhin cheng 2,000, a then an haw khan cheng 10,000 a nia. Tin a hawh hun chhungte pawh bituk a awm a, ni 40 thleng hawh tur a nia. Ni 40 ai rei an hawh chuan ih an hawh chinah zel khan ih cheng 5,000 atanga 2,000 a tih pun chho leh thin a ni a. Chutiang chuan a hawh dan committee in fel takin a ruahman a ni. Tha hle mai. I pandal la hmang duh tur, la hawh duh tur kan awm a nih pawh khan inkhawmpui lian lo kher lo ah pawh khan khami tlema inkhawmpui teh deuh ah te pawh chu a then ang khan ama tlahawh man pawh tlawm deuhin a hawh theih tihna a nih chu. I tunah khan mawhphurhna leh tin a thu neihna ang deuh te pawh kan han sawi ta. A hnathawh dan tak tak lai kha engtiangin nge Trust Committee hian hna thawh i a thawh a kawng hrang hrangin a nih kan ring a, chu lai chu min han hrilh leh thei. Nia, Trust Committee hi a hian hna a thawh danah hian hemi Synod ram leh in tihral tur ang chi te hral leh midang hnena pek chungchangah te hian mawh a phur a, zir chiangin a zir chianna te Synod Executive Committee ah a thlen chho thin a. Tin hei insak chungchang bikah te pawh Department tinin insak ngai leh thiah ngai an neih chuan Trust Committee ah an rawn thlen thin a. Chutiang chuan hemi tun hma chuan hemi Synod hnuaia Board puitling, Committee puitling kan han tih Entir nana Synod Hospital kan tih te, ATC kan tih te ih leh a dang te hetiangah hian board puitling bikah chuan tun hma chuan insak chungchangah pawh anmahni board khan sain architect te ruaiin budget pawn budget an dah mai thin a. Amaherawhchu chu Synod Trust Committee hi board puitling a lo nih chinah chuan chung thuneihna chu Trust Committee hian hmun khatah a khaikhawm ta a. Tichuan hemi insak department hrang hrang te pawhin insak tur leh thiah tur te pawh nei sela Trust Committee ah i an dil a. Tichuan Trust Committee in a tul ang zel a ngaihtuahin plan and estimate te pawh Trust Committee in a siam a. Tichuan hemi new project lian tham kan han tih chin nuaih 50 chin leh a chung lam phei chu Trust budget a dah tur a nia. Hemi a hnuai lam erawh chu khami board leh committee puitlingah chuan an budget ah dah thin a ni a. Chutiang chuan. Hmun khat atangin Trust Committee hian heng in leh building kan han tih ang chi te hi a enkawl chho ta a ni. A nih leh Department te khan property thil neih eng emaw kha kan nei ta a, chung te chu Synod Trust Committee kut a nih na chin kha a awm lo thei lo va, chulai a enkawl dan Department te property enkawl dan a chu an hrilh leh. Nia, hemi a property ho bikah chuan Department puitling chu Trust Committee aiawha enkawltu tur an ni a, amaherawh chu report te kha Trust Committee ah pe leh tur an ni a, chu chu ka inkaihhruaina in a sawi dan a ni. Department nei chiah lo entir nan Pastor Quarters kan tih ang te khang te pawh kha Trust Committee enkawl kha a ni ta a. Tin, Pastor Quarters chungchang bikah hian bial hian mawhphurhna chin an nei ta a, tichuan Synod in Synod aiawhin Trust Committee in mawhphurhna chin kha a nei bawk a, chulai a mawhphurhna an in sem dan te leh tin Pastor Quarters te hi engtik atangin kan lo neih chhoh tan tih te khatiang thil kha hriat chak awm tak tak kha a awm a, tin Pastor Quarters a hmun thlan dan zawng zawng te chulai chuan a hmun kha lo lei dawn ta se tui tute sum a lei nge Synod sum nge bial sum nge tin a sak te pawh Synod sum nge bial sum nge tih te khalai velah kha tam tak chuan kan hrechiang lovin rinawm a, khalai kha min han sawi fiah sa leh thei chuan. Nia, Pastor Quarter bik hi chu hemi OM kan tih Officers Meeting ina an thlan, an mawhphurhna i a ni a, hemi quarter hmun thlan tia te a thar sak tur thlan ang chiah hian OM in hma a la a, khang a thlan fel khan Trust lamin kan bawh zui thung ta a, a tul dan angin plan estimate te pawh kan siam sak a, chutiang chuan hma lak chhoh a ni a. Tin, hemi Pastor Quarter lungrem te, hemi maintenance kan han tih, fencing kan tih te, repair work te pawh hi Trust Trust lampangin an buaipui thin a, estimate siam te. Hemi Pastor Quarter bik-a hi hei kum 1954 atang khan Synod-in quarter sak, quarter neih hi a rel tan a, budget ah pawh pakhat sak nan cheng 500 a dah a. Tichuan, kum 1961 khan Durtlangah Pastor Quarter sam type-in sak zawh a ni a. Tichuan, hma kan sawn chho zel a. Pastor Quarters kan sak zawh hmasak ber tihna a ni maw? Nia, chu chu hmasak ber ni turah kan ngai a, 1961 a sak a ni a. Tin, hma kan sawn chho zel a, 1988 ah chuan Pastor quarter sakna grant pawh tihpun a nia, cheng 1,500 lai a lo ni chho ta a. Hetah hian hemi a area a len zawng pawh hi square feet 1,200 a lo kai chho ta a. Tichuan, kum 1994 ah a grant tihpun leh a ni a, chutah chuan 300,000 a lo ni ta a. A area pawh kha Pastor quarter len zawng pawh kha tih len a ni a, 1,400 square feet a lian a lo ni chho ta a. Tichuan kum 2008 ah khan Pastor quarter a hi hmun zawl a sak nan cheng 800,000 a kha ruahman chho a ni leh ta. Hetah hian thil thar lo awm a awm a, tun hma chuan Pastor quarter hi grant inang veka pek thin a nia. Hemi 2008 atang hian a hmun awm dan a zirin, a awi dan a zirin khami pek belh theih dan, a basement structure a ban leh bim kan han tih a san dan a zir khan Synod-in pek belh theih dan kha a siam ta. Chutah chuan basement one structure ah khan 4,000 pek belh turin a ruahman a, tin basement two structure ah khan 1,300 pek belh theihin a siam a, chutiang chuan ruahmanna siam chhoh a ni ta a. Tichuan kum 2013 ah chuan grant te pawh thil man te pawh lo sang chho zel a, grant te pawh tihpun chho ve leh a ni a, 20,000 Pastor quarter pakhat sak nan i budget ah ruahman a ni ta a. Tichuan kum 2019 ah 35,000. Pastor quarter pakhat sak nan ruahman a ni chho leh ta. Tin hei tun hnaiah 2022 hian Pastor quarter type plan a hi en that a nia. Tun hma chuan Pastor quarter hi a size a hi a inang vek a, a len zawng a hi. Tunah chuan SEC June SEC 2023 khan ruahmanna siam tharin type pahniha a then a, a len zawnga pawh kha type one ah chuan square feet 1100 in a ruahman ta a, tin type two ah chuan square feet 1400 a ni a. Tichuan Pastor quarter pakhat sak nana Khami type one 1100 square feet ah khan 65 ruahman a ni a, type two ah 50 ruahman a ni chho ta a. Tin hei Pastor quarter hi nikum khan pariat sak a ni a, kuminah hian pali sa turin ruahman chhoh mek a ni a, chutiang chuan bawhzui chhoh reng a ni. Chu chu kan hma hei hian kan hmasawnna Pastor quarter sak kan kalpui dan hian heta tang hian Synod hmasawnna te pawh a lang thei awm e. Pastor quarters kha khami a budget ah khan a lo daih loh chuan bial te pawh hian an tang ho an thawhkhawm ve deuh tho thin em? Nia, hemi Pastor quarter sak chungchangah hian bial hian an sa ber a, bial mawhphurhna i a ni ber a, a sak hna hi. I amaherawhchu a hmuna zir te leh A awmna hmun a zir te khan a sum hlutna te leh hmanraw man te pawh kha a lakna harsat dan leh awlsam dan a zirin sum te pawh kha a inang lo thei viau a. Chungah chuan Sidawt lamah te khami grant baka dil belh ngai te nih chuan an dil belh a, tin Synod te pawh an pek belh chang te pawh a nei a, tin bial te pawh a thei Bial te chu anmahni te pawn budget in siamin bial sum te pawn han sak te pawh i han han thawh belh te pawh kha a awm thin bawk a ni. Synod Trust Committee chu Synod ram enkawltu kha in ni ta a, nichin a kan ngaithla tawh a. Chulai chuan Synod ram te in te khang hrang hrang atang khan chhiah te tin AMC lamah pawh property tax te pawh in pe thin ang a. Chulai chuan eng zat nge Kum khat chhung hian Synod hian khang ta ka kan lo sen ve tawh. Tin, dawr te pawh i kan nei ve nual a, chung chu thla khatah khang atanga engzai kan lak luh tih te pawh ka hriat a chak awm tel bawk a. Synod hi chu transparent hmuh theih a khatiang a ti thin kha kan ni bawk a, khang kha thu ruk a ni lem lo tur a ngai ta ila, khang te kha sawi a remchang a nih chuan. Nia, hei Synod in a ram Kan neih document te a pass kan tih te land list kan nei te hi fel taka vawn a ni a, heng i a pass kan neih ang ho te hi revenue ah chhiah te AMC ah property tax te pek thin a ni a. Kum 2022 2023 chhung khan revenue ah chhiah cheng nuai khat sing ruk sang ruk 228 pek a ni a, AMC ah hian property tax a hi 30 690 pek a ni a, tin hei Synod hian dawr 32 kan nei a, tin heng bakah hian Synod Conference Centre hmanna man te, pandal hawhna man te leh canteen luahna man te leh garage luahna man ang chi ah te tiangah hian nikum 2022 chhung khan 33 7 2 755 kan hmu a ni. Tin, Trust Committee chuan ram enkawl mai ni lovin a enkawl zui, a maintain a te, a chhia awm a han repair te khang te kha Ti a chulai chuan a Trust Committee tih khan chungah chuan a engkha nge in tih khami in enkawl zui a chhiat pawha han repair te maintenance te in han tih thin a kha eng eng te nge in khawih thin? Nia hei i Synod Trust hian hemi Synod Building te leh hemi kan quarters ho te hei kan bangla moderator bangla te kan bangla pui kan tih te heng hi a enkawl hna hi thawh thin a nia, budget ah pawh dah a ni a, repair ngai ngai te, a bik takin hei kan Bangla ho te phei chu tha taka kan phak ang tawka tha taka enkawl a ni a, heng chei ngai leh siam that ngaia te hi siam that thin a ni a, chutiang chuan hma lak chhoh thin a ni. Banglapui tih te kan han sawi a, hmanlai thil Zosap te kut chhuak Mizoramah pawh a in tlem te hmanlai khatiang in hlu kha tlem te zing ami ni tawh ta a, kan Banglapui te moderator Bangla te chung chu enkawl dan a nih in enkawl dan te tin luah tan a nih chhoh dan te a sak hun te pawh a ni maithei a, khang kha a hriat thei ni em? Chu chu tui mi engzat in nge luah tawh? Tin Banglapui kan tih hian Banglapuiah khan tu nge tunah hian tu in nge luah tih te, tin moderator Bangla kan tih te pawh a chin chhuak deuh hlakin ka lai kha min han ti leh lawk thei. Nia, hemi Bangla hi moderator Bangla leh hei Banglapui hi tunah chuan hemi Mission Veng hnai chuan kan neih a ni mai a. Hemi moderator Bangla hi a tirah chuan Pi Zai Bangla tih a ni a, kum sangkhat zakua 35 vela sak kha a nih hmel a, a satu pawh kan Zosap missionary Pu Niara, a Mizo tawnga kan tih mai, a Mizo hminga kan tih mai Rev. Lewis Evans a ni a, ni hi kum riat chhung 1929 atanga 1937 chhung khan a awm a. Tichuan hemi kan Bangla moderator ina a luah bik ah hi a dung feet 81 a vang feet 46 a sei a ni a. A tir lamah chuan hemi executive secretary ten an luah thin a. Tichuan kum 2006 atang khan SEC in a rel angin moderator in an luah chho tan a. Tichuan hemi moderator Bangla hi a luahtu awm tawh zawng zawng hi mi 28 an ni a. Tin hemi Bangla pui kan tih pawh hi 1935 bawr vel bawk a sak kha a nih a rinawm a. Hei pawh hi Puniar a sak tho kha ni turah kan han ngai a. A dung hi feet 93 a nia, a vanga hi feet 49 a ni a. Hei hi Senior Executive Secretary ten an luah thin a, tun thlenga luahtu awm tawh zat hi mi 19 in an luah tawh a ni. Banglapui hi Missionary te Zosa Missionary te an awm lai kha chuan a si niar niar khan an luah thin tih te khan an sawi thin in kan hria a, a luahtu pawh mi 19 lai an lo ni tawh a. A nih leh in zawt ta zel ila, hemi Synod Transit Accommodation kan tih mai, STA kan tih, tin Synod House tih te pawhin kan sawi ang a, helai hi tuna kan kalpui dan te khawi khawi nge kan neih tih te, tin chu STA ah chuan tu tu nge mi tu te tan pawh a tih bik awm lo khan a thlen theih deuh vek em ni tih te kha lai a zuk thlen theih dan lai te pawh kha min han hrilh ta la. Nia, Synod Transit Accommodation A hi Synod hian Mizoramah pahnih Lungleiah leh Lawngtlaiah a nei a. Tichuan hemi India ram ram pawnah hian Kolkata, Silchar, Shillong leh Gauhati, Vellore leh Delhi-ah a nei bawk a. Hei hi Kohhran hoten kan hmang tangkai khawp mai a. Heng nei ama intodelh tura tih a ni a, hei a riah man te pawh tlem tlem Trust Committee hian a bituk thin a, a phur rit lutuk awm lo turin Kohhran mi ten haw dan leh riah thei dan leh khami a riah man te Committee in a siam angin Kohhran mi te hian hlawk takin an hmang a, a bik takin hei Vellore lamah te phei chuan damlo te tan hian a tangkai hle mai a, chutiang chuan Kohhran mite hian hlawk takin riah man tlawm deuh zawkin tiang hian riah nan an hmang thei a, tin hemi Synod hnuaia thawktu official duty a kal kan hnih han tih tan te pawh hian tangkai khawp mai. A nih leh a kha lampang hmalakna leh lampang khan duh tawk ta lawk ila, a staff chungchangah hian tunah hian thawktu hi mi engzat nge awm hemi a department bikah hian? Aw, tunah hian thawktu mi pali kan awm a, Assistant Engineer pakhat leh Junior Engineer pahnih, Office Assistant pakhat leh Work Supervisor pakhat an awm mek a ni tunah hian. Panga a ni Nia, maw? panga. Trust Committee hian hna lian pui pui ah hma in lo la tawh thin a, tichuan tunah hian hmalak mekna kha eng nge in neih tuna in thawh mek building lian zual a te neuh neuh chu sawi lo ta ila. Nia, building bikah hian tlema hna lian deuhah chuan hei ka thawh mek, kan thawh meka chu Falkawnah sawn khualbuk leh chaplain quarter tur sak a ni a, chu chu chhawngruka sang a ni a, tunah hian sak mek a ni a, hetah hian mi 44 riah theihna tur a awm dawn a, tin chaplain quarter te, chawkidar quarter te leh parking motor park na tur te pawh a ruahman tel a ni a, hei hi kum 2021 September nikua atang September nili atangin kan sa tan a, kumin 2023 November te chuan kan zo thei turah kan han ngai a. Tin chu lovah chuan Synod Transit Accommodation Gauhati hi kan sa mek bawk a, hei hi car parking te leh pastor quarter te, biakin te leh riah theihna, khami STA kan tih riah theihna te pawh kha a awm dawn a. Chutiang chuan biakin te pawh mi 200 leng tura ruahman a ni a, chuti chuan chung chu suak chhoh mek a ni a. Hetah hian hei pawh hi 2021 November a November ni 23 a sak tan kha a ni a, kumin November chho te chuan zawh theih kan inbeisei bawk a ni. A ni le, chu chu tuna tih mek a ni ta, la tih tan loh hmachhawp tih mai tur khang kha building hmalakna lian zual a kha, khang kha enge hmachhawp in neih? Nia. Synod Synod hian hemi building sak turah hian hmachhawp pawimawh tak tak a nei a, hei hei kan hriat angin hall lian te pawh sak tum a ni a, Synod Bawngkawn ramah sawn sak tum a ni a, mi sanga leng tur a ni a. Tin chu bakah chuan Synod Hospital building pawh sar a thar sa tura ruahman a ni a, mi 230 lenga sak tura ruahman hmachhawp mek a ni bawk a. Tin, Mizoram Christian College, MCC, kan tih mai chu pawh chu Tanhrilah hei sak tum mek a ni a. Hei hi tah hian zirlai te pawh 150 leng tura ruahman a ni a. Tin, tunah hian hei hmalak chhoh mek a ni a, a building pawh hi a step deuh hleka ruahman niin a sang a sang lai ber chu chhawng ruk tur a ni a, a hniam laiah chhawng thum tur a ni a, chutiang chuan sak chhoh tura ruahman mek a ni a. Tin, Synod Hospital Centenary Building Durtlangah sak tura ruahman bawk a ni a, hei chhawng thum tur a ni a. Hei hi Synod Hospital in kum za Kum 2028 a an tlin tur pual a ni a. Hemi building hi Pathology te, Blood Bank te leh Microbiology te ho awmna tur, Department ho awmna tur a ni a, chu chu sak tura ruahman chhoh mek bawk a ni. Nichina a pahnihna i sawi kha Synod Hospital han tih kha i Kha kha a hospital hrim hrim ang i sak a building sak that nge eng nge kha kha lai kha. Nia khi khi tuna khimi a tawn tir nau neihna Assam type khimi hmunah khian a thar a mi 230 lenga sak tura ruahman a ni a. Chumi sak peih a nih te chuan khami a hlui te chu committee in a tih dan tur chu la rel zel tura a ngaih theih ang. Tikhan hmalakna chi hrang hrang te kan han sawi a, tichuan ih khang bakah khan Synod in a la pawm tur te pawh a ni maithei a, chu chu mahse SEC in a rel tawh si. Synod Office ih tuna Synod Office building a hi tlem a han. Khawih danglam leh tin a annex te pawh han siam that deuh, han extend deuh, han zauh deuh khami tumna kha a awm tawh niin a lang a. Khalai inhmalak mekna kha han share leh zawk thei em? Nia, Synod Office building a hi hei thawktute kan lo tam zel a, tin committee room mamawhna te lo sang a, chungah chuan SEC khan Synod Office zauh leh siamrem a ruahman a, hei hi Synod Khawmpui la thlen chho tur chu a ni a, chutiang chu ruahmanna a siam a. Hei Synod Office hrim hrima hi kum 1953 khan Assam type-in mi pahnih leng leng turin sak a ni a, tah chuan staff pahnih thawktu an awm a. Tah hian cheng 10,200 vel sen a ni a. Tichuan hemi Synod Office ni bawk Synod House an tih bawk a kha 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 kum 1971 ah sak a ni leh a, chu chu a dung fi 74, a vang fi 43 in sak a ni a. Tichuan 1976 ah a zo a ni a, hetah hian cheng 50 bawr vel sen a ni a. Tichuan hmasawnna a kal chho zel a, tuna kan luah lai office building a khi kum 2007 ah sak tan a ni a, tichuan kum 2011 ah khan sak zawh a ni a, luah chho a ni a. Hetah hian cheng nuaih 522 singriat leh 518 sen a ni a. Tichuan Synod Office Annex Building tuna kan luah mek a hi kum 2013 a sak a ni a, tichuan 2017 ah sak zawh a ni a. Hetah pawh hian cheng nuaih 485 singli sanga sen a ni a. Tuna office zauh leh siamrem tur atan pawh hian tuna office annex building kan tih hi zawm tum a ni a, hei hi Synod a la thlen chho tur a ni e. Tichuan a chhawng a kha tikhan chung lamah kan la zawm chho dawn tih a ni maw? Chung lamah aw kan zawm chho nga tum dan ah chuan a floor tin inkal pawh thei turin ruahman a ni. Synod office pawhin hma sawn hle mai a tirah cheng singkhat 2000 sengin kan han sa a, tichuan a hnuah a lian deuh kha cheng nuai nga vel sengin kan han sa leh a, tichuan 2011 a luah tak tuna building luah tak mek phei hi chu nuai zanga chuang kha lo ni reng tawh mai a, kan thang hle mai. Tichuan chu zauh zel te siam rem zel te ngaia chu chu Kohhran ho hmasawnna kan thang tih kha a hriat a. Awm hle mai a. Tichuan eng emaw sawibel dui neih ka ring a, in hmalakna tuna kan han zawh loh che pawh kha chu chu i takin ei la sawibel ang a. Tichuan chumi zawh lamah chuan kan hun a rei lutuk lohna kan duh tawk dawn mai ang a. Eng emaw han sawibel duh pawimawh tih riau i la nei em? Nia, point hnihin Han sawi ila, a pakhatnaah chuan hemi ramri humhalh chungchang a hi hei hi pawimawh hle in ka hria. Synod leh Kohhran mal ang pawhin ram te kan lei, biakin hmun te kan lei a, hengah hian a ram humhalh chungchangah hian ramriah hian kan buai fo thin a, heng te a nih avangin hemi Synod ina ram a lei ang chi te leh Kohhran malina ram kan Nei ang chi te hi a humhalhna kawngah tan kan lak ngai hlein ka hria a, tin theih phei sela chuan ram kan lei hian a ramri a chian lai hian a hung hna hi thawh hmasak vat a hi hei hi tulin ka hria a. Tin a pahnihnaah chuan in sak chungchang building sak chungchangah hian hei tunlai chuan mithiam architect kan tih te chhawr tur an lo tam ta a, hei biakin sak ah te leh hall sak ah te, synod in sak ah te pawh a ni a, architect te mithiam tak tak kan ruai thin a, structure engineer te an nin drawing mawi tak tak te siamin rinawm tak tak turin an ruahman a, amaherawh chu hemi a tak a a hna kalpuina ah hian quality control lamah hian Hei hi tlemin kan hlamchhiah deuh thin ni hian a hriat a, hetah hian a building mithiam ten nghet nghet tur leh rawt ram dan tur a ngheh thei dan tur anga an ruahman ang chi ah te hian heng a sak hna kalpuina ah hian fimkhur taka kalpui a theih phei sela chuan a hna enkawl turah te pawh hian engineer mithiam ngei te hian enkawl thei sela a rawt ram chungchangah te tin cement chaw pawlh chungchangah te leh hmanrua cement leh balu rawra kan han tih tiang ho that leh that loh chungchangah te pawh mithiam ngei hian vil sela heng a building a hi a drawing mawi tak kan nei a, mithiamin rinawm takin structure te an ruahman a, amaherawh chu a tak taka a hna kalpuina laia hi a pawimawh si a, helaiah hian a enkawltu ah pawh hian mithiam engineer ngei te hian enkawl thei sela hei hi thain ka hria, hei hi a ngaihpawimawh awmin ka hria, quality control lamah hian a tlangpuiin tan kan lak ngaiin ka hria. A pawimawh hle mai ka kha a nghet tur, a tha tura ruahman kha mahni duh dan leh remchang tih anga lo tih danglam ve kha pawi thei khawp mai a, nakin zel atan pawh chu chu Kohhran ho te pawhin biakin sa mek, sa zel tur te pawhin kha kha kan hriat a pawimawh hle mai. Leh tikhan kan duh tawk dawn mai eng a, tichuan kar lehah hian Synod Endowment Fund Board leh Synod Information and Publicity Committee tih kha nilai zanah hian zir leh tur a ni a, chu chu a zir hona a kha thaw leh zanah rawn chhuak leh dawn a, in lo en leh vek dawn nia.